Because I don't know if people actually, the average listener, I don't know if they actually see what I what it is or hear the patterns and syllable rhyming and stuff like that. I don't know if they really catch that. Like I think they just listen and like appreciate it for the, the beat and what it's saying. But there's a certain way that it's said that I write, that Redman writes, that uh, Jay-Z, that Nas, they craft, they craft it down to the very last detail and I don't know, and make it look easy. So the average listener may think it's easy, but the truth is that everybody would be doing that if, if it was so easy. Zanin hian kan topic tur chu tunlaia mi sawi hlawh em em. Old school and new school. Ah, old school and Old school and new school. Hmasain old school leh new school tunlaia an an sawi dan leh Keimahni na kan hriat dan te kan han sawi ang a. Keimah chuan ti mai ang generally chuan old school chu thil hlui sawina te pawn an ti thei tho an an ti thei tho ta chutiang a nih chuanin hei ah Tupac te ho te hun lai early nineties te ho te pawh kha old school chu ni tawh mai ta mi tam tak tan chuan tlema la generation la naupang deuh hlek tan phei chuan an old school tawh lutuk ta. Mahse hip hop ah bik chuan kan ti tih ang ah eighties nineties hma lam ho eighties tih vel ho kha a ni ta old school tak tak ho chu chuan An chuanin hetlai heta Mizoram rapper ho hi old school kan awm hman lo deuh te na mi? Umm awm hman lo a old school ber pawl chu kan nih hi kei kei old school ber pawl tu takin ka upa ber tawng a. Rapper ho ah hian tuna la active ho ah hi chuan ka van peih rei. Chuan i lo i lo old school ta mahse tuna mi ina an lo sawi dan deuh kha chuan new school ah an lo an chhiar daih ta che. Aw keimah chu new school ka ni daih thung a. Aw awmzia chu kha kha chu mi old school leh new school an define dan kha chu engpawh ni se keimah ah chuan leh mi tam tak ngaihdan ah chuan hip hop heads ho ngaihdan ah chuan ih eighties hma lam ho kha ti mai ang nineties hma lam ho kha tuna Rakim te hnung lam ah hma lam ti zawk ang ah Kool G Rap te Kool Moe Dee Busy Bee tih vel ho te hriat pawn hre ngai lo ang a tam tak chuan khatiang ho kha old school tak tak ho chu an ni ta chuan. Eighties seventies velah a rawn chhuak ta a hip hop chuan eighties ah aw nineties ah khan bung thar an kai chiah ta a ni tuna bung thar kan kai ang vel hian Mizoram Mizoram ah bung thar kan kai ang vel hian nineties ah khanin an lo kai tawh ta a ni America ah chuan chuan tikhan an rawn chhuak a ah tu tu te nge Jay Z te Biggie te an rawn chhuak a chuan. West Coast lamah Tupac te an rawn chhuak a, Snoop Dogg te, Doctor Dre te, G-Funk an rawn ti chhuak a. G-Funk atang khan ih khawvel dang New York tih lohah chuan New York ah a chhuak ta a, chuan West Coast in an rawn ti ve leh ta a. West Coast ho tih atang khanin khawvelah a darh zau leh zualin ka hria keimah chuan G-Funk atang khan Doctor Dre tih chu a nia. Chuanin chuti chuan khawvel a lo darh zau ta Mizo pawn kan lo hre ve tan ta a ni. Kan u te ho khan an hre hman a, an ngaithla hman a, ah Tupac tih te, Tupac te Snoop Dogg te, Bone Thugs and Harmony te khan an ngaithla hman ta a ni kha chuan. Ti mai ang, an an lar pang lai khan, an rawn chhuah tir lai khan an ngaithla hman ta. Chuan keini ho kha kan ti kan ti chho ve leh ta a ni mai ta. Chu chu lo ni ta se, keimah chuanin Ka ka define danah chuan old school leh new school ni lovin tuna Mizo Mizoram context ah Mizorama kan in hei nge old school nge new school in tih ang vel ai chuan old school leh new school kha a nihna takin an an sawi pawn ka hre lo a an an mahni rilru ah chuanin hei nge lo lo define sak tawn tai lo chuan ih content versus technique a ni zawk old school versus new school ni loin maw content versus technique a ni ta. Chuanin awmzia chu what versus how ang chi kha a ni ta a ni. Eng engtin nge eng nge an sawi content ah chuan eng nge an sawi kha a pawimawh a, technique ah chuan engtin nge an sawi kha a pawimawh ta a ni. Chuvang chuan a lyrical content ah hianin eng nge content kan tih chuan a a thu ken a kha a message a kha a thu khan eng nge eng nge ken a message ih Mizo Mizo nawlpui chuan hla thu tha kan tih chuan ih a message tha kha kan. Kan en tlangpui ta a ni. Chu chu kan hre vek ang a, sawi sawi thui pawh ngai lo content kha chu ih hla thu tha kan tih chuanin eng nge a relatable em keimahniin kan feel em tih ang zawng khan ih kan chhut tlangpui ta. Chuanin amaherawhchu tihian battle rap atangin bung thar kan rawn kai ta, peng peng tharah kan luhpui ta. Chutah chuan technique kha kan dah pawimawh ta a ni. Eng nge tha zawk, eng nge tha lo zawk lampang kha a ni lo ta kha chu mimal mimal ngaihdan a ni ta, mimal preference a ni ta. Ih helam zawk hi tha zawk ka duh zawk an tih chuan an ti ni mai a, helam zawk an duh zawk an tih chuan kha chu anmahni eng lo a ni ta a ni. Mahse kan define dawn chuan ih Vincy te tih mai ta ila leh rappers nawlpui. Keimahni The Pit chhuah hma ti mai ang The Pit atanga rawn chawr chhuak ni si lo ang ho rappers kan hriat lar ho Mizo ah bik a nih chu ka sawi tawh chu tiang ang ho hi chuan content an dah lal tlangpui a eng nge an sawi eng message nge Vincy te phei chuan politics te a sawi ta tih khan thil chi hrang hrang a sawi ta ka thisen leh ka taksa te thil ah ama story personal lutuk. I ngaihthlak chuanin a ropui nih kha ka tia ang hla te kha mi tam tak pawn an a ropui an ti an ngaihsang. Mahse khami kha keimahni style bikah chuan ti mai ang style thar kan rawn ti chhuak ta. Khami kan style bikah kha chuanin a pawimawh ti mai ang technique kha kan ngai pawimawh zawk ta a nih chu. Engtin nge sawi eng nge sawi tih lampang ai kha chuan engtin nge sawi tih lampang kha duh duh pawh rawn sawi se hei duh leh. Ek chang chin pawh sawi se a sawi dan kha thiam chuan khami a a technicality kha a a a rem dan kha engtin nge anih kha chuan a dik anih chuanin khami kha kan ngai pawimawh zawk ta a ni. Na chumi chu mi mi mipuiin hemi zawk hi tha ti se hemi zawk hi tha ti se tihna lampang ni loin a awmzia sawi sawi fiahna tawp anih chu. Chuanin ani a technique i tih takah khan maw kha kha entirah keimah ang hian an bo ve ta a ni midang ho hi chu chu. A technique ah kha engtin han sawi fiah deuh teh. Awmzia chu i a awm ve ve ta a ni. Rapper ni tur chuan neih kawp kha a ngai ve ve ta a content leh technique kha. Mahse eng zawk nge i ngaih pawimawh zawk tih kha chu chu ka sawi ka ka sawi tawh zawh zawk a, ka sawi tum ber chu ni ta a ni aw. A rapper ah khan eng nge ngaih pawimawh zawk tih kha kan thlir thiam a ngai ta a ni. Chutah chuan technique kan tih chuanin rhyming a hmasa ber ta a ni. Rhyming ah pawh Hei i mi chuan an hre sil ve nel nual tawh thawng a, multi-syllabic rhymes kan ti. Multi te an ti a, syllable rhyming te an ti ta a, compound rhyming te an ti ta a, hming kha chu eng pawh lo ni ta se i single syllable rhyming a awm ta a ni. Chutah line a awm ta tawh, line an ziak ta a tawpah a an dah ta a. Chuan second line an ni leh zar zar tawpah ta khatiang ang kha a eng emaw a tawp te syllable khat syllable chu hriat rawh lam khat ang zel aw lam khat kha chu lam khat zel kha an rhyme tir ta a ni i i technique technique driven rapper ti mai ang tih ang ang ho ah kha chuanin tunah Larry Farosa i verse pakhat example. Lawipu ka seilenna, min chawitu leh ka hleilenna, kan lawi run leh hmeichhemna, kimawitu chu ka beiseina. Lawipu ka seilenna, lawipu seilenna tawh, chawitu leh ka hleilenna, lawipu leh chawitu kha in rhyme ta a ni. A tir a first word two syllables a nih chu lawipu chu tawh, lawipu chawitu chuanin kan lawi run. Chuanin mawitu a first line kha in rhyme thla vek chuan a last ah khanin three syllables kha beiseina eh seilenna aw seilenna tih leh beiseina tih leh ah hleilenna tih vel te kha a in rhyme thla leh ta chu three syllables a nih chu beiseina khatah khanin awmzia chu vowel sound sawm ta word reng reng ah chuan ah a vowel khanin ih eng nge a lam rik ber ti mai ang khami vowel sound khanin a word ti pui eh ti pum tu ni ta a ni consonant chauhin a lam theih loh tawh ah khatiang ang khan a laiah vowel vowel saw a awm a ngai ta khang vowel sound ho khanin an lo research thei ang a vowel sound saw kha eng nge ni tih kha ih entir nan ih short a sound te a awm a a sound a awm a. E sound awm a, i e a awm leh khatiang khan kha kha nghawk a vowel sounds chu ni ta a ni. Now diphthongs tih te ah the schwa sounds an tih te short vowel sounds an tih te kha a awm ta. Khatiang hawng ho kha ka man ka sawi hei nge a hminga ka sawi na chhan chu khatah han technique technique ah khan thil tam tak eng nge literary devices kan tih khan kan hmang teuh ta a ni. Ih a bik takin rhyming bikah phei chuan. Chuanin tuna ka sawi tu a kei keimah keimah verse ah example lo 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 ta ila. Kan lai a nai a nang nena kan zal dun lai ka ngai Ka khum a awl zau ka ri zai lah lai Lai in a hnai te zai ka ngai Should I set my pride aside You see my eyes are dry And that's because I only ever cry inside At this time of night is all I ti kai Hi ka tal buai vai ruai nang ngai a zai in Zan lai a hnai a nang nena kan zal dun lai ka ngai Ka khum a awl zau ka ri zai lah lai Laina hnai te zai ka ngai. Set my pride aside, see my eyes are dry. That's because I only ever cried inside in this time of night. Zawl ai di kai hi ka tal buai nang nang ngai a zai in. Khami four bars ah han rhymes eng zat nge awm hman tih kha ti hian color color coding in kan kan peng a a chiang tawh dawn ta a ni. Na a vowel sound zawng kha a consonant zawng kha lo lo la sawn ta ila tih hian a vau sang zawng lo lo awm ta se a in ang thla ta vek mai ta ni tih khan mi mi pawn an an hmu thiam ang an hre thiam chiang kha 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 a ni a harna bik em em chu technique ah chuan now mi malin eng nge nalh an tih zawk a mawi an tih zawk a eng nge ngaih an ngainat zawk chu thu hran lo ni se a har zawk thu ah chuan a har zawk na meuh mai a ziah kha har lutuk a ni ka sawi thin fo angin crossword crossword puzzle solve ang char char kha a ni ta a chhan chu a in fit thlap thlap a ngai ta a ni ah beat a lo awm a ah vuak li a lo nih tlangpui ta hip hop ah chuan ah one two three tih hian dot pathum pali hi lo dah ta ila khami dot pali khan line khat a represent ta a ni khami dot pali inkarah khan Line khat kha ka fit in ngei ngei a ngai mai bakah a tawpah syllables engzah nge rhyme ka tum syllables thum rhyme ka tum em li nga thleng pawn a rhyme tir theih ta a ni ka tih ang khan ih ka tih ang khan a kal a kal thla ta kha Larry Ferrosa verse ka rawn ka rawn sawi ang te pawh kha a tir a tir syllables pahnih a tawp syllables pathum a laiah chuan syllable pakhat vel bak a tla lo chuvah chuan A in a nihna takah chuan a line pumpui khan a in rhyme vek tawp ang kha a ni ta a ni kha line li tawp kha khati ang khati ang a ziak tur leh content nei tho si maw ka sawi tum kha eng nge tih pawh kha ngaihtuah tho ang ngai hei ka duh duh rhyme hmanah hmanah rhyming ka hriat hmasa ti mai ang kan kan tih tir lai velin mi pakhat hian rawn record ve thin lar chhunzawm tawh chuan a ti a ti chhunzawm tawh lo aniang studio a record lai hian kan va kal a chuanin A lo record a ni kan ngaithla a, rhyme kha tum lutuk a thusawi kha engmah kha awmzia awm tawh lo mahse a rhyme kha chu dik thlap thlap mahse a thusawi khan awmzia engmah awm tawh aw a inzawm tawh miah lo ta a ni khatah tak kha kha tak kha nia harna chu a content ah kha kan ngaihtuah reng a ngai enge ka sawi tum ka life story ka sawi tum tho si aw thusawi tum dik a awm tho si rhyme tawp ni lo ang kha a ni ta. Rhyme tawp pawh hi har thawk khat a nia. Amaherawhchu chutah a sawi tum nen rhyme bawk ngai rhyme a ngai bawk. Khatah tak khan rhyming ti theuh theuh ah na hla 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 pangngai ah te pawh rhyming an hmang lutuk ta maw Taylor Swift te pawh an hmang ta hetiang khan lo lo thawm ah i rhyming hrim hrim kha chu an ti thei mahse rappers ho in enge kan special bik na chhan chu a chhan chu kan vocal skills kan kan va show lo ta kan kan rhyming skills ber kha a ni ta a ni. Rapping tih leh rhyming tih hi a in synonymous ta chuvang chuanin a rhyme loh kha chuan rap a nihna kha a bo a bo a nih chu chutah a a a tirah chuan khami kha rhyming hrim hrim kha a ni ta tunah a lo a lo evolve zel a competition a lo sang zel a tunge rhyme thui thei thei tunge kha khatiang ang vel kha in competition kha a awm reng ta a ni hip hop hi chu competition reng a ni ta. In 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 el reng reng ang ang reng kha kan ni ta tunge rhyme nei tha zawk tunge bars nei tha zawk ang reng kha ni ta in battle aw in battle a nih loh pawn kha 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 nia interview pakhat a pawh ka sawi tawh ang UFC ang vel an ta fighting combat combat sports ang vel an ta music genre dang hi chu men tak tak ang aw aw sports dang lo ni ta se basketball te football te lo ni ta se ih rap bik hi chu combat sport a ni ta in compete reng a ni ta a ni. Chu chu danglamna a danglamna mipuiin a kan man em em loh ti mai ang kan kan ngaithla liam vek ta a rap anih chuan okay a rap a beat ah tum em a rhythm a beat a hook eng nge tih velah khanin tam tak chu an tham ral ta a ni mahse khami phenah khan eng nge awm a ziaktuin eng nge eng ang eng ang takin nge rilru sen tih kha a art na lai tak aw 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 chuanin Tikhan a awmzia chu min hrilh deuh ta tawh. Mahse ka la bo vel tuk a nih chuan tina vawikhat na in hrilh a thiam ringawt chi kha a ni lo ta. Lo in zir duh ta ang lo ni la. Engtin an rep aw lo luh chilh ve dawn ta ang ni la. Tunge ngaithla ila, tu hla nge ngaithla ila thiam chak aw lang tunge tha ang. Engtin a tunlai chuan mumble rep te a lar ta. Tih ringawt tih ringawt kha an ta. Khami kha chuan thiam kha a har ta a ni. Lyrical ve deuh tho si. Chumi chu pawh chu lo ngaithla char char se a rawn tha chhuak ve thei mai ang tia i suggest dang kha tunge eng eng nge tu aw tute ho nge ni ang. Tunlai chhuat tharah pawhin tha deuh deuh an tam ta a, hei lyricism in rawn an rawn bring back mumble rap te pawh rawn la a rawn lar rual rual in ih lyrical deuh deuh te pawh an lar tel tho ta a, J Cole te Kendrick te JID te aw hetiang ang ho kha an tha lutuk ta a ni tia an an hla kha chik chik ula. Chik chik ula tunlai tunlai chhuak thar reng reng maw ang ang a zawng zawng deuh thawhin tuna ka rhyme scheme ang ka sawi fiah ang kha an hmang tlangpui ang multi syllabic rhymes hmang lo rapper hi an awm tawh mang lo hei simple deuh pawn an hmang an hmang tho a chhan chu khami kha a norm a ni tawh hriat em em eighties velah kha chuanin kha Khami ang vel khami ang vel tlangpui kha a ni chho ta a ni. Nineties velah an rawn an rawn switch chho ta engtin tin maw in rawn kal kual ta chuan tunah chuan tun hi kan kan dinhmun thlen a lo ni tawh ta. Rhyming hi complex em em tawh ta a ni. Khalai khan hmanah khan tikhan funky deuh kha rawn ta tawh hei lampui nuam deuh ang khan ta chumi zawhah eng nge eng nge G unit te mi hei men deuh ang chi kha ni khami zawh khan gangster rap khami zawh maw Engtin nge tih aw purist purist deuh hlek new New York New York a tho a ni ta New York a chhuah vek a ni ta mahse tlemin a rawn involve ve ta boom bap an tih beat ang khan a rawn a rawn a rawn englo ta a ni boom bap tlangpui chu maw ih Jazz jazz vel an sample tlangpui ta sampling sampling vel a ni tlangpui ta a beat pawh hard deuh deuh ih ti mai ang ih acoustic drums deuh deuh tu tun anga electronic drum deuh deuh hi la hmang lo ta khatiang ang khanin drums pawh kha hei acoustic drums sampling ang deuh tawp khan an hmang ta khatiang ang kha a rawn ni chho ta chuanin chuan west coast ah west coast an rawn an rawn aw an rawn englo ta chuan gangster rap kha a rawn chhuak ta chiah ta a ni melody tam ta chuanin. Bass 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 kha a lang chiang thin em em bawk ta chuan Khami zawh khan I love you tih vel khan a rawn ni lem Nelly te kha. R&B a kha chu a R&B ta chuanin aw Midwest ho hi chuan sound bik an nei lo mahse flow bik an nei ta ih chopper flow ang deuh chi hi a Midwest a rang deuh ang chi ho hi hriat Bone Thugs and Harmony te Twista te Tech Nine te. Eminem te pawh a rap rang ta a, Midwest vek an Midwest vek an ni tlangpui ta a ni rap rang deuh deuh ho hi chu. Chuanin chuanin crunk music kha south ho in an rawn ti chhuah ve leh ta a ni. 2000 vel bawrah khan crunk music kha Lil Jon te ho in an rawn ti chhuah ve leh ta a, club a hit em em ta. Aw. Yeah! Chuan khami zawh khan enge Jay-Z te ho a rawn ni leh nghal tina mi. Jay-Z te chu an rei tawh zawk ta khami gangster rap chhuah chhuah lai bawr vel khan an active tawh ta. Mahse an an mahni pawh an in evolve ve zel a, an switch ve zel a an style te pawh maw. Chuan tun ang kha rawn ni leh chiah, tun ang hi rawn ni leh chiah ta. Tunah chuan in trap te rawn chhuak leh ta, drill te rawn chhuak, UK lam pawh eng eng emawni trip hop tih te an an ti chhuak ta. Hetiang khan sub genre hrang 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 kha a rawn a rawn chhuak chho ve zel a. Chuanin umm ah chuan tun ang laiah chuan kan hla ngaihthlak tur chian kan zawhna kha lo inzir duh te awm ta se tun ang ho J Cole te ho tih vel ho kha tina ni mai ngaithla se pawi lo chuan eng eng nge ngaithla se pawi ngaithla se pawi tih ang eh englo ang ang ho hi hei pawi han tih em em tur a kei keimahna keimahna tha ka tih loh leh ka ngaihsan vak loh ho anih chu hei tunah Lil Pump tih vel ho hei thu awm thu awmze nei loh leh mai pawh ni loin. Hei a drug culture ang zawnga kalpui ang ho ti mai ang. An mumble na pawh hi an mumble na chhan pawh hi ti mai ang hei kai deuh hlek a rap nih vang khanin tawng pawh hriat that thei mang lo an mumble ang kha a ni ta. Ka ti ang vel kha chuan an lyrics pawh ka ti ang kha a ni tlangpui ta a Mali Percocet Mali Percocet tih vel mai mai ang chi te. Nawm chu nuam ta a ni hei han tih deuh vung. Aw nuam e. Aw nuam ta. Tunah lo lo ride out ila maw party na te kal ila ka tih ah khan lam te nuam ta. Mahse mahni a han ngaihthlak vang vang atan chuan a ho ta a ni keimah tan chuan. Ni ve lutuk ang. Englo a awm lo substance a awm lo. Aw substance a awm kha pawimawh a enge enge An ril lo sia engvak mah kha awm si lo a. Chutah tak chuan nia aw technique kha. Ni tho mahse kan englo tho mahse content kha pawimawh ve lutuk tho ta a ni. Enge i sawi at the end of the day enge enge i sawi a enge nakin zel thleng pawh a mina an lo feel a an lo ngaihthlah zel a enge maw mi rilru khawih thei ang tur chi te khan sawi tel kha a ngai ta a ni. Art nen lo tehkhin ta ang ni la. Pencil ang chi vel ringawt in nak nalh mang kheng awmze nei deuh kha lo ziak kan lo ziak ta a ni. Chuan hetah thiam mang lo hausa deuh in eng emawni marker tha tha an rawn nei ta a rawn ziak chuai khami zawk ang deuh kha a ni vel. Ka thiam asin. Chu chu nia art hi kan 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 hrethiam lo ta tawh ti mai ang. I kan kan phek en thin ta kan phek kan phek en tlangpui a tuna pawh art lampang hi kalna an ta. Abstract art te hi ka hrethiam lo a ni kei chu ka tui pawh ka tui phal ta. Thenkhat phei hi chu hman deuha Basquiat a painting $3 million vel emawni an hralh an hralh te pawh kha naupang drawing crayons vela an drawing mai mai nen khan in a danglamna ka hrelo dah dun se min min hrilh se ka appreciate phah miah lo ang. Ka tih ang vel kha mipui hi ni dawn tih ka hrechiang a, hetah midang Ei kan min compare rual ta vek ta ni chu. Mahse eng nge special na bik a hei hian eng nge ti eng nge ti a an an rawn hre lo ta. Hei guitar te pawh mahni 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 zaina khawp per chu a har lo. Mahse band tha band band tela tha tak tak ni tur kha chuan a har ta ni chu kan va hrethiam lo emaw a scale zawng zawng te engtin nge chords te an kal tir a tih vel chu. C C ka pe thiam thar a. Khatiang khatiang kha ni mai rap pawh hi ni nasa lutuk a mahse tunah chuan kan la phek en rih a mahse mi mipui nawlpuiah chuan kha kha ni tur a ni ta ih mahse a tui a tui a tui te ho vek tan a tui te ho tunah chuan an man man chu tam tawl tuk tunah hian tih hei hre deuh deuh an tam tawl tuk mahse hei a la tir a ti mai ang hun hi hun hun a tu maw kinah chuanin an rawn man thiam mai ang chuvang chu nia ih hla siam zel turah pawh mi duh loh tuk ang tur ngaihtuah ang chi kha aw ka ka tum tawh vak lo. A a hrethiam ho zawng zawngin a hriatthiam tur hla ril ang chi kha i ti thei ta ni chu. Mahse tun anga kan kal danah chuan an hrethiam lo ta, a nalh a ngai ta. Khatiang khan i in A huk leh bit kha pawimawh ber tawh hria. In blend in leh tho kha a ngai ta. Khami khami kha balance khami kha balance thiam a ngai emaw mi mipuiin a eng nge duh tur tih leh keimahna eng nge ka duh tih kha khami lai takah khan balance chuanin aw Leh bawkana englo kan ti ta content leh technique kan ti ta a tha ber ber te chu khami pahnih nei kawp a balance thiam thiam khan ni tawh mai a ni. Lehlamah pawh mi thenkhatin lehlamah an kal an kal ding vak ang a lehlamah an kal ding vak ang a mahse a tha ka tih ber ber te chu a versatile ber ber leh khami khami pahnih aw balance balance thiam ber ber te kha chutah Eminem te umm tech nine te ahh crooked i king crooked te ka ka duh em em ta a umm Kendrick Lamar te J Cole te pawn an ni ta an an lyrics hi a ni la an hla hi a ni la chik chik ila engkim hi awm vek a ni. A ni leh maw? Ihh hei keimah tian uang thawngin ka rep thin ta. I si sawi ang deuh khan hei a awl tuk a ni chu a tawp a thui in ang Zulu, Pu, Mu, Fu tih vel mai mai kha chu a awl ta. Chuan tuna mi hi ih zan thum vel ka tlei var pui ta i hre em? Lo ngaithla rawh aw, a tha nge tha lo? In a scale of 1 to 10 ah aw. I pi ni kha ka di hlui, in chi ni kha ka hne hlui. Bon khawp mai. Yes! Engzah nge pek dawn? 1 to 10 ah 11 ka pek a chu. Ka hria lo, ka tle varpui nasa maw. Aw, chuanin lo lo comment ula hriat belh duh te emaw zawhna te awm chuanin i lo comment ula chuan lo kan lo siam leh zel dawn nia heti ang hi hriat zauhna ang tur. Comment na aw in zawh duh ve ang entir an a mawl mang mang pawh khan zawt ropui lo tur mawl bo deuh pawh khan. Mi rawn zawt nasa thin a hei DM ah te min lo zirtir ve teh chuti kha ti rawn ti leh ham ta mal mal a inchhan vek a har ta. Tiang hanin nia inzirtirna ang deuh deuhin kan kan siam zel dawn a ni. Aw ih chu awmzia chu in lo comment anga in zawhna duh duh kha chuan khatah khanin next episode ah. Kan rawn nei leng a tihan ka lo zawt ang a, tihan lo sawi fiah zel dawn ta chuan ni mai ta. Chuan lo subscribe bula Volt and Volume. Phawts!